Hei Pathian khawngaihna zarah sairang rel chu kan zuk tlawh a hei kut silna te ania hei a changkang khawp mai hei hi chu changkang tak a ni hei hotunu pawh rel ah chuang khi alfred chuan nuam a ti lutuk hei tian chuanna hran hran a awm a changkang si hei fan te fan te awm vek hei. Rel chhung a nia hei a nuam khawp mai sairang sairang rel a nia hei a chungah fan te engkim a awm a hei a chhung kan han lut chu nia hei tian thutna double a awm a tian single ah single ah ka thu a he rel hi dar sarih a chhuak tur a ni ta a dar li ah hian. An hawng anga duh duh luh theih a nia chuan kan nun thlam hi rawn lak ve dawn a umm tikhan rel chuang kan nia hei kan nu pawh rel ah thu vang a khi phei khi chu nuam a ti khawp mai hei driver mai ni driver ka ha tian hei sairang rel a man hla hle mai hei kan han lut a nia umm chuan sawtah a lu lampang kan tlawh leh ang hei fan te a awm vek chuan man pawh tlawm khawp mai. Chuan hei kan chhuak dawn chiah a chuan saw saww te saw phei vek a a station a nia hei a rel a hi tihian kan la la quit lo va saw turu tak a ni sawta saw lu a awm a rel chhunga kan pian tir ta kan vawikhat chuanna a nia a dang hi. An la hawng lo va chuan dar sarih ah chauh an hawng dawn a dar li ah kawngkhar vel an hawng a duh duh chuan theiin an buatsaih dawn a turu tak a ni hei ka han lut ve chin a ka rin aiin rel chhung chu lo nuam khawp mai nuam tak a ni hei fan te engkim a awm a a sei turu ropui si engtin nge a kawng hian a zawh leh aw ka ti zawk a turu tak a ni ka pian tir ta ka vawi khat luhna umm khati zawng kha ni rih rawh se.